Black Clover Part 1 Naupang pahnih Asta le Yuno te chu Clover Kingdoma kho pakhat hei sa lam chia an ni a father pakhatin a en kolta ani magic ropui tak nena Yuno a than len chho lain Asta ve thung chuan pakhat ma anei ve lo thung magic anei ve lo awangin nui so po a hlo fo renga tlai khat chu Asta an sister Lily chu in nei puya asoma lim taka ala siam thei tur thu te a hril ma se thiam tak mai in sister Lily chuan alo hnol Yuno ero chuan sister Lily chu nan ala ni dona wangin in nei thei an ni lo ti a hria Asta po a hril ve nge biak ina naupang dang hom ve te chuan Yuno le a magic chu an ngai sang em a Asta thung chu an hne so ve thei hle Asta chu har tak le chim tak ani a Yuno ero mi je zoi oi tak ani am pahnih hian an tet lai atanga in kom ngai po chen thei lo tur hia la ngai ni ma se Yuno chu ami zia awangin in na rang a ang hial magic anei velo awanga an mu sit thin na chu Asta chuan adu lo hle a taksa theina tipung turin ramngo a traininga a in ring tok hle Wizard King Hlawm tur ani thei ngei po a in ring Mars thla ani a mi zong chu Grimoire tawara an Grimoire dong turin an kala kumsom panga na hmang mek ten an dong don ani Asta po base na nen a kal ve a Grimoire chu thlok kangin anei tu tur a thlanga an dong ta sap mai chulai hmuna omte rilrula peng turin Yuno chuan Fabled Floor Leaf Clover adong ta bika Wizard King Masaber Grimmer lo don to kha ane Asta chuan adong vele tatlat lo an nui so le ta makti le thinrim takin a aina sa a train atum zual ta sau zoka ala khu vek thei ain ring tlat bok corridor alo langa Yuno le mi pahnih an lo ma chon chung mi te chu ceremony nei na a tel ve tho an ni a Yuno a agreement dona wanga thikin sop rep tum an ni fair magic mang chuan Yuno an bei ngal ma se Yuno an agreement po keu lovin win magic mangin alo nuai re saka mak an ti hle mi pakhat lo lang thutin Yuno le a ma chon tu te chu chenin a phur beta chu pa chu ref chi ni in chain magician ani Yuno Grimmer chu hral turatan a chu sak a three po chu to taka a hral thei ain ringa chu sak atum lai chuan Asta lo langin a training atakin a mang chuak ta ma se magic thiam tak a ma chon miaw awangin bangden nan alo manga ref chi an Asta dara to in a musit hle ani ang magic pian pui ve lo chu magic man na khovela chuan tangkai na pakhat ma anei lo atia Asta po chuan apom man hle ma se Yuno lo tong ve im alo fui phura Asta po alo har le ta adara ref chi ke chula thla in ala tok hleinem lo ngak ro ti in abo ve ta a boruaka black grimmer alo langa five leaf clover ni in clover na pathum chuan rinna beiseina mangaina a entira a hna palina chuan van neina a entir bok a hna pangana chuan demon a ken tel thung grimmer tang chuan ngul hnam lo chuakin Asta bula alawin vit phuna kumsom kalta a khan pirle talokila Asta chu amizia adang lam lawa Yuno ero naupang tur zuaw takle trabel tak ani Wizard King ni chu an tum ve a sister Lily thon tu hril atanga hria anne Asta chu a phur fal thei hle a Wizard King ani chuan ti du le ti tur anga hle nima sela amizia awang chuan ngai nat le rin a hlo lo tlai khat chu an ko then oma le khathon pek tur a oma Yuno zok chu petura thlan ani lekha a pek na a chuan zungol vei pakhat hian da kham tura Yuno thi chu alak saka ma se Yuno chu trap ringotin engma atingam lo Asta lo lang thutin chu pa chu alo bei ta nga la ne lo ma se a bei don du miaw lo awangin chu pa ti ngai na hlo chuan thi chu peletin akal san ta hloma
angaya khan clear le ta ila ref chi chu a hlau thong hle a asta chuan magic nei lo po in wizard king alani ang ti in ngun nam mang chuan ref chi chu atuk zalta a no bula agrimer chu tilang velin alom ve hle a an tiat laya an thu loin tiam to te chu an re chuaka fasha emo eng ang mi emo po ni se wizard king an lani don ti in tlai ni tla suara chuan anin tiam dun le ta a kum sang tam tak kalta a khan kir le lok ila demon turu tak mai hian khovel chu ti chia in a hne man tre pa ma se magic thiam tak pakhat lo langin khovel chan himin demon chu a hne a wizard king masaber tia soi anita a chu ven him na chu in chom chho zelin magic night in tel khom pakwaten chu thil chu an huai hot ta zela wizard king emo magic night emo a tel ve chu an thil tum ber ani chhota ref chi an hne nuwa magic night exama tel ve turin le asta te po anin bo sei na sa ve nga hle a asta training na naupang pakhat chu lokalin wizard king lani chu adu ber le atum ber ani thu te asoya ma se fasha an ni awang chuan an ni thai arin lo thu asoi tel bok asta ero chuan beidong lova itum phot chuan ini thayang ti in ama a lunglian tak chu asat phel tap phoka exam tura an kal ma zana chuan in thana hun toy han mang hloma an kal don ni halo her chuak ta naupang pakhat nas chuan engtik emonia kalola tel ve ang ti in atha ve ta hloma sister lily ero an chung ko jinga mi an kal rang tur chu amit tui alo sur ve zung zunga Clover kingdom pan chuan an unawin an kal ta thau thawa buaina tok ve ma se anin ring tok na le an theina awang chuan an paltlang ta zela ni tam tak an thang nuwa exam na an nei na tur mun chu an thleng ta ti chuan ki ka khesil ani a asta le no te chu exam nei na a lut turin an in tar ve ngal 4-leaf clover chelek vel tu ani awanga no chunga mi te mit a fuk thup lain asta ero a beng chen uchuak awangin hriat a hlo vele thei ram candidate zong zong an nga lai chuan an ti bar chawin an ron hnaya magic power nei tlem te bom tu an ni atanga hlataka an om lain asta ero an bor te luai luaya midang te ta na nui za siam tu ani le to savate lakatanga in thia fi hlim tuma atan siat na lama asta chuan mi pakhat asua yami suke hero ani chu pa chu black bull night squad captain ni in black bull hi an kan rual le chak awanga hriat nima se squad cheber te hriat ani tel bok asta an upat mel ati awangin yami chuan alo tuai hlaka yami kal hnuwa mi pakhat sek bon za chuan asta ain mel tir achan chin te soive luamin fireworks alowin kapa chu squad tina captain te an local ti hriat tir na ani sek chuan captain le an squad te chu an lo lu arwalin asta chu alo hril ve zela squad captain te an lo lu kima an thut fel hnu chuan mi pakhat loading in William Vengeance ani a William Vengeance hi wizard king ni teu ber ani a captain zong zinga chak berangai ani bok exam tran anita magic te sang an ma chonna a asta chuan magic anei velo awangin ti thei anei meu lo le sekte thung ero chuan an thiam na ropui tak an lan tir final test atan candidates te hi an in sual thina second asta chu thingtlang na pangchak lo tak anga a hmu awangin in sual pui tura athanga second aspel meknam canon ball a manghal ma se asta chuan sek chu angun nam voikhat sa sok mangin ahne wizard king ani ngei tur thu chu a au chu pui vele mia midang te chuan asta chu an hresual ni in an ngai contestant dang te chu anin ma chon ta zela po salim hepsas nen anin ma chon salim chuan aspel chak ber chu a chua
ma se no an a magic tawaring tornado mangin olsam takin alo hne thei ta thowa exam an zowa squad captain cheu te chuan contestant zinga an du ber ban pharin an thlang chuak don ani no chu captain te zong in an du vek awangin a du ber thlang thei ania ti chuan golden dawn a thlang ta ani asta hian du tu anei vele tat lo yami chuan asta hnena a thil ti theina bul an hriat lo awang le magical powers anei velo awang ani thu a hrila asta chuan voi engzat po hlo samma se wizard king ni chu atum chhun zom zel don ti in a chang beidon top lama black bula telver ngot mei tur chuan asoma asta po in halo pom ve le asta te chu an kal rang angai ta asta chu black bull beisa hruai ani a hmun an thlen chuan mei al hmun ani nga rengot mai yami chuan asta chu asquat te in hmel hriat atuma ma se an ma ni to ka buain an ngei sak man meu lo atopa an lo ngei ven theinan kul bang khat chu yami chuan a chum cheta thuaya an lo chuak nga vek yami chuan asta chu a in hmel hriat tira pakhat te in a in hmel hriat bok asta an squat kor chu adu ve nga la ma se meknam thu anga a masat angai don mekna chuan push up le sit up ti tirin an squata alom lu chau thina chu baka trial top beratan makna magic atanga alowin ven thei angai don ani hetianga pal tlang nu hian official takin black bulls chu ani ve don chau ani makna magic chu angun nam manga lo dangin ama jok chu afu leta mekna chu akang pheng phung mei avoi khat trial na a apolte atha pha tre pani an squata lomlu ni in asta chu korfol pek ani veta balcony atangin noel chuan thil thleng chu alo thlir ve renga asta chu a room tharlama an ruaya ama a room anei ngai lo awangin a phur hle makna chuan lekha ziaka a chung te thon turin a hrila chutiang chuan squat azom ti a chung tan an hre thei don ani no te lo lang ve in ani po room pek ani a an instructor Klaus chuan atuk zinga tangin zirna atan tur thu a hril biak in lam an lo langa sister Lily chuan asta le no le kha chu adonga an chung te chuan am pahnia am pas thei ve chu mak anti in an lom hle makna chuan black bull base vel chu asta entirin squata lotel thar noel silva ain mel hriatir ani hi lal chung ko zinga mi ani noel chuan anui sawa insect ti in a ko a chan chu mi pa ngai ani wang ani a asta an insect kia ko chu du lovin a ma chon ngal mia black bull chunga chuan anin ang vek ti a hril noel chuan a water magic mangin alo bei nga la ma se aspel chu kal sualin makna jok afu lung oilo takin makna chuan a soi sela noel chu ati taw ngal squat chetak ani ti in a squat korfol chu leya pein akal tadaya anua thingkunga target ka fu tuma noelin a magic man a practice lai asta an a muchuaka a magic thunun konga harsatna anei ti a hrengal asta a in a practice lai chu a en reng ti a hriat chuan noel chuan nui so ani a hlawa asta chu no bo tumin water ball akap chuak ma se a magic chu thunun theilowin tumlo takin water ball lian taka ama jok ain khungta a chevel ti chia in tuilian asiam man trep nge yami chuan dan tur kong om chuna a hriat awangin asta chu avom chongal asta an angun nam mang chuan water ball chu asa chia noel chu a him thei ram noel chu nui so mai lovin asta chuan a magical power chak zia a fakta zoka noel chuan mak ati hle ani po in asta chu insect ti aya mingin a ko ve ta zoka an squat puita po chuan a magic power control konga har satna ala nei ri chu om lo an ti ran lowa voi khatemo voi ni po lo samse a poilo thu an hila tran na zel zok turin an fui a korfual po an pelet le a asta chuan
a kut pharin a kai ding ta ani Noel po in a squad te tu soi chu apoma a in thiam lo ve hle Asta chu zing taka thoin base ti fai tu ani a thom na su fai tu atan an mang thin bok ma se chung thil te chu a omna fasha biak ina po ati nu vek ani ti in atum ati ru zual sawa cho an elai chuan asta an a squad puite hne na magic night te hian enge han ti tur ber ti azota makna chuan lo changin lalram veng him tu le hum him tu an ni ti ashil midang zong zong ngai dan po ani ve vek tho Noel po in a omna tur mun diktak ani empty halo ngai tu na sa ve hle yami po lo thleng ve to in makna chu mison poimo taka an kal ngal angai thu hilin halo kowa asta chuan kalve angena ma se makna chuan puitling misona naupang an hruaitel ngai lo ti in akal ve a phal lova an mison tur anga soin sosi khua mayor sei hi tenen casino a an poisa le mimal thil zong zong chu an va tha pa yami chawek to chuan agrimer da kham atum hial ma se sei hi chuan a chak zokin adu apiang ati tir theyang ati ta zoka yami chuan alo pom hle kut bengin backbull base lam chu ampana ti tur an nei nge yang Noel le asta ti chu magic night anga an mission masaber tur an pe nga la sosi khu a ramsa vaman ani Noel chuan a magical power a man thiam ri lo awangin kal tur nge kal lo tur ti angai tu na sa hle tun mission hi an ma ni in thunun an zirna hun ani thu makna chuan Hlawmin akal pui don bok an kal chan tur dik tak chu an boina basiam vathen fai na ani finralan ala mu ngai lo na hmuna akal pui theilowa asta le Noel ten magic broomstick an mang thei si lo awangin makna broomstick crazy cyclone mangin an kala asta chuan nuam ati le hle chuti mek lai chuan sosi khu a tute emo an lo thleng ve chi a magic stone zong ni in an ho tu pa chu a maya ser aneya ice magician hit grice tia hriat ane ram sapakhat nena asta anin be rep nuwa kholam panin an kala an kalkonga makna an roll thar ani hunlai te a Hlawm chuti hunlai chuan sei hi voitam tak achawa ma se a hne ngai lo ani na taka chuan sei hi hian magic night ni theitur khopa thil ti theina anei black bulls te chuan khua an va thleng dona ma se vur surin alo khu vek ti muin asta chu angun nam manga kongsat ko ngal tura ti ani sosi khokon an thlen chuan khopuya mi puite chu an lo khung ko ma an chunga tangin vur khang zum tak takin an tin ti an mu hit grice chuan ice block lian takin alo ka pa ma se asta an azat ve a alo sat ke som engwang po a chulai hmuna om chu nima se asta an mi puite chan him chu atum don ti a hril hit le anaute chuan icicles fury nasatak an siam asta te chuan mi puite hum him an tuma hit te point icicle chu an siam bel ve zel an invasion chu ani ngal maya hitan an impact chuan khochua san thei turin an nunna an zuwa sakang atia ma se asta te chuan an du lo ve thung vurzum tak chu tla in mi puite a hliama Noelin ti dan angai tu lai chuan nau pang pakhat anna in Noel ke a lo manin puina adila Noel chu a in fui thar agri moira magic thar alo in zia bela sea dragon layar ani vur lo tla dang chat vek thei tur water dome asiama hit le anaute po in mak an ti hle mi puite chan himna na sea dragon nest asiam chu makna an achuang hle vur zum tak le hriam tak atangin an him thei pha ani asta dok chuak ve zokin angun nam chuan hit vi atuma ma se akera ne tura hit chuan a magic mangin vurnal tak alo da zewa atuta top mai Noel magic sea dragon nest chu ti khang tumin hit chuan apana ati khang tanta akhal zo vai chuan achunga om mi puite le makna ti chu an thidon
Asta lo tho le in hit alo be le a ma se alo kalam aya rang ma in hit chuan a hnot kir le ngal makna chuan asta chana mi pui ven him tumin a fire magic mangin a in tuama vur khal chu apal tlang prison kill baksot a chua hitan mei pui then khat chu a bloka then khat chu a bumbok ma se asta chuan a hnung lama tangin angun nam mangin alo sat leta hit le anaw te chu a fu ta hloma chuti lai chuan noel po makna boy somin alo buai ve hle hit taksa chu mei alin akhata ati re nan ice magic amang ma se chulai hun rem chang chu asta an chu ve in abeya angun nam chuan hit chu satin leya atlua atopa chuan ne anita hi ta le anaw te pali chu an phuar beta ma se pakhat chu atan chuak thei ram asta chu chaw tong khongin atlutopa a beng chen thin te lul nen a re ve mak mai mi pui te chuan han pathum te chunga lom thu an soya hit le anaw te an man ta kha makna magic manga phuar hlomin thu zo fi an tum lai chuan an ma ni magic mangin an in ti hlum ta daya mak an ti hlom hle an nuwa than to in an kal hloma nik chu trapin sei hi chungchang asoya magic night alani venge tur thu asoi lai chuan makna pu in lo soi phur puin alo fui ven na sa hle chuti lai chuan antibars lo thok thutin asta aron bo a mu in thil alo chep ti an mu nik chuan sei hi magic stone ani hi lop manatan a hlan che u ani ang ti in a hril hloma asta te ho chu black bull beisa an tir le to a yami chuan sosi khomi puite an hum him thei awang chuan a chuang hle Vanessa le Finral te po Magic Investigation Department atangin anron kira ma se sosi khobe tu te kha khoe tanga local nge an ni ti thuthang a omlo awangin an hre theilo sosi khopui chan himna na an thil ti awang chuan Wizard King in Golden Star alo pe ti yami an a mu hlama chu star chu Magic Night performance atanga thirin Wizard King in a petrin Black Bull te chuan negative star som thum an neya Golden Dawn chuan som sari lai an nei thung Yami chuan asta hne na Magic Night na a tho awanga a hlo ape a gold coin nuai zan hi hu zet ani chutianga tam chu a voi khat mu na ani a ro pui a ti hle noel ero chuan angai ven vak lo thung asta an a hlo chu heisa thon ho chen atum ve a ma se Vanessa in anak tuk lama bazara kal asom ta hloma anak tuka Vanessa magical broomstick mangin bazar tur chuan an chuaka entrance exam an neina kika khesil an vathenga an squad zinga midang te po in an hlo chu an lo khoral ve mek hlom Vanessa alo kala asta le noel te chu black market a hruai lut black market hi magic world manga thu bo ani an lu nuwa noelin phallo thil an zor chu halo en meka Vanessa lo kalin chu thil chuan a magic man thiam na konga apui don ti lo hil ve a an circle khata chuan sek bon zaza po kha Peter pakhat nen kat an lo khela a cha lo awangin alo thin rim hle amison nei ti fel tura chu atum ngala til khata sek bon zaza kat khel chaklo kan mu kalta khan Vanessa le Noel te amua chelo atidun ngang mai han chai vel atum lai chuan asta aron langa asta chu mei che pahni tenena amu dun awangin athi khle mi pakhat hian rang takin Peter pakhat bek a lai chu ruin atam puya Peter chuan abek ruk ani thule lakle saktura kal thei an omem ti in a awa chu vele asta chu atan ngal chu pa chuan a magic mangin chhum chunga a chuanga sek po in a magic scooter mangin halo zui ve bok asta an angun nam chu kho in ruk rupa spell chu atike soma chhum chu abawa ruk ru chu leya tatha in sek chuan alo su ve ngal sek chu nui chungin adinga ruk rupa chuan seka ke a chemte in avit chemte a hian tur ta ani a
sek chu atlungal asta an puin sek chu atur azuau hle Vanessa lokalin a Hlawma chuan hriak a hnoya sek chu adam chop chilta a chan chu nambing poison chau ani wang ani sek chu amison chunzom turin a chuak nga la ruk ru chu hruain a bek ruk chu Peter hna an pekira am pathum chuan blackboard lama let le turin an chuaka Peter upatak kan hmu ta kha Peter taktak nilowin Julius aloni a ani hi Wizard King ni in asta ngun na man khan atipur hle Wizard King chuan vanlam a han ena Klaus le Unote lo thlok a hmu a an hnunga zui tur chuan a rilru a siam fel nga la Klaus te chu rang takin chumdum hian a ron pana Uno chu enfia turin akal suam manghowin magic mangin an ron bai thut maya Uno chu a broomstick atangin atla ma se a win magic mangin lo bai tu te chu a hne ta thowa Uno chet vel dana wang chuan Salim le mimosa te an lom hle Salim chuan Uno pian na khuwa Hayes vatloa alo seilen na mun va en chu arota Klausan kaldu lo ma se Salim te chuan an thu an so nge tat thung awangin Hayes kholam panin an kalmek biak in an vatlenga Sister Lily chu pona lo chuakin father or si le naupang ho chuan an ron lom khop mai zan riak ve ngal turin an soma Salim te chuan an chak le hle Klaus ero chuan adu le chi alowa ani ang miro pui chutiang khopen hle taka riak tura a hanin ngei tu vel chuan alung oi chi alo biak in chunga zanri ei turin an lut taloma Sister Lily in Hayes kho alu tui taka siam alo hlui Sister Lily chuan Uno hne na asta nen an hlo te chu an lo thon ve ve ti a hrila asta an ani a in alo thon tam ti a hriat chuan asata zak mai Uno chu ding chuak hluain lo alak le huna chuan azawaya athon ho tur thu in atiama Salimin tui in tur adu bel thu asoya Sister Lily chuan tui chun chua thal turin akal pon a chua dona wangin avotang ti in Salim chuan akor fual asin tira Sister Lily tui choi zo lo let lam chu mi pakhatin arubawa a au thom le tui bom cheri a chuan midang te chu pona an lo tlan chuak ngal ma se an tlai ret Uno chuan zong tura kal ngal adua ma se Klausan thil ti ngal thut thut chi ni chi alowin a hria Uno chuan apom du lo Sister Lily zong tur chuan amma in akal ta ngala chung suam mangho te chu pakhat te te in Uno chuan a thian fai ta zela ramngo chunga aluta a Sister Lily a hmu a suam mang la om pahnih te chuan an venga pakhat zawk ming chu Abra ani Abra chuan Uno hne na agrimer chu lan turin ati a ani lo chuan Sister Lily mai chu a magic mangin atikang chevek don ti in a vo hetia ati chan chu Uno hi agrimer tel lo chuan magic night a tangkai na anei don lo wang ani Uno chuan adu lova Klaus lo lang thutin Abra te lam hoin violent rotating lens aron kap chuak nga la Abra te chu an op tarop mai Klaus chuan Uno hne na heng thil zong zong hi Salim set up vek ani ti a hrila Mimosa magic truth flower mangin Salim chu a thil ti an soi chu atir chutiang thil ati chan chu entrance exam an nei laya Uno an alo hne wang ani a phuba lak ngei adu wang ani bok a thil ti awang chuan magic night atangin ensan ani ngal Uno chuan Klaus le mimosa te pahni ina an tlan puina awang chuan lom thu asoya suam mangho le Salim chu puar betin an thil tum le ti zel tur an chiar tira Sister Lily in sum theilo chuan water magic mangin akapa Klaus chuan suam mang te chu khopuya hruai atuma ma se pakhat chu engtin nge alo rel ruk po man han shelo Uno lo enzui char char tu Julius chuan suam mang tam bo ta kha alo endik meka chuti lai chuan a advisor Marks lo lang thutin na thok tura kirle avat turin alo vin ta shepa Sister Lily kha heisa akirta a
know te po an beisa an tlanghal an vatlenga William Vincent chuan Wizard King hnian atangin Golden Star an dong ti asoi Klaus chuan Golden Star an dong thei chu Hlawm hle ti asoya ma se know chu ama chawa kalto ngai lo turin a hil know chuan okay ti in achanga ti lai chuan Black Bull base lo langin an lo ti na save hlom hle Wizard King chu anomaly a oma na tho saklam turin adu ani Asta an push up atia makna chu anunga athu antibars ming an lo phu sak vela niro ti chu an pom tang hle yami alo ho a dungeon thar mu chu ani thu a Hlawm dungeon te chu man lai than ang ani a chuta chuan thil hlui ro a omani ati dungeon hi Diamond Kingdom bula a oma chu thil chu zong chuak turin Wizard King chuan Asta athlang bik ni in Yami chuan asoi an kalna a chuan Yami an Noel le lakte chu Asta pui bom turin a thon tel ve a Finral chuan dungeon chunga an lu theina tur portal asiama an luta a en kualin an hankal kual vela lak chuan chulai mun chu thangin a khat ti a magic mang chuan a hria Noel le Asta te ero in an reve theilo chutia an kal kual ve lai chuan magic thang chu an tinunga Noel le Asta te chu vainsin a phur hlawm ngal Asta an angun nam chu phorin magic chu asa chia Noel chuan an pahni chawin an omdun ti a hrechuak a hmalama a hankala thang pakhata atlulut Asta chuan alo sa chiat saka ma se veins chu aron let le a tun tum chu an pahni in amanta ane rang takin mi pakhat hian magicin aron kapa a chua zalenta ani tunge ani ti hriat tuma an han hoi kwal chuan Yami an Golden Dawn member te po dungeon chui turin an kalve ti asoi an hrechuaka know chu alo ding reng Asta hne na inti thei takin an buaina chu a chin fel sakto thu alo soya tuna chuan group pahnih te chuan in hmel hriat na an nei meka an in ngam tok hle Klaus le know te chu Golden Star an don chungchanga an in hiala Klaus chuan an don ve a ring lo hle an group member pathum na chu khoya nge a om ti Asta te azota ma se Noel le Asta te chuan laka thang na chin an shelo Klaus chuan magic nice ve lai tan chuan amual pho thak ati saka Noel le Asta te chu an mai a sen man hle ma se trong thei ve ngang Asta chuan dungeon chu an chui chuak Macedon ati le ta sak mai Klaus le Asta te chu an captain te chungchanga te an in hial chun zom zela know Mimosa le Noel te chuan an en ringot Klaus chuan an chung nung zok don ati know magic mangin Golden Dawn te chu an kala Mimosa chuan a magic mangin dungeon layout azirbok Asta le know te in kara in elna anung hle a tu zok in nge treasure chamber chu thleng masata angle Wizard King Julius te lo langin palai pakhat hian dungeon chui tura lota sakai hruai Diamond Kingdom squad po an kal thu a report mek Diamond Kingdom hi Clover Kingdom ramchen om an mel ma te an ni a Wizard King chuan chui tura amitir te chu an chak tok ti a hriat awangin buaina lian tham thleng lo tura angaya alungai vak lo ni in a hriat dungeon lam alo langa lak chuan lotas naw te chu a hne vek to a lotas nen ngei chuan anin ma chhon don ta ani lotas chu rang takin a che chuak nga la smoke magic a mang ti lak chuan hria in a bei ve ngal ma se lotas chuan weakening smoke magic garden of plundering smoke mangin lak chu a beya che theilowin asiam ta a Golden Dawn squad te chuan treasure chamber kongka an thleng to a Black Bulls te ero an la thleng velo Mimosa chu crystal magicin aron deng dota a tu ngala know le Klaus te chu an hoi phei mi pasam var Diamond Kingdom zinga pakhat lokalin akong dala an omawanga in thiar fi hlim ri turin ati hloma Mimosa chu a hliam der to lak chu chaklo chunzom zel ma se
Lotus chu lightning magic tamjok mangin a beizel boka lak naw pan lai lo langin anu in a magic a hmana wanga a haulai a lo langa ma se a magic mangin misual a hne nuwa anu chuan hrethiamin ne na chan chun zom zel nana a magic chu mang turin a fuita zoka ti chuan lakan a chakna som khomin a bei chun zom zel ma se lotasan smoke mang chuan a phur beta ne so takin a tong khum ta vela mimosa chu a healing magic mangin a intidam meka clouds le you know te ero chu diamond kingdom doi thiam mars an ma chon thung marsan grimor po a man lawa wangin clouds chuan a to khir don riawin a hria ma se ne thei thawa a inrin awangin you know chu treasure chambara kalvat turin a hril noel le asta te lo langin corridor pakhata an tlan mek lai chuan lak mana chu noel chuan a hria asta chuan tan pui tura kal adu ma se noel chuan an mission chu midang te aya treasure chamber thlen masat ani atia tuti lai tho chuan cloud chu be ni ve mekin lakpo lotasan ane mek zela ma se you know le asta te chu an teammate te chan chuak turin an che chuaka an omna mun ve ve a an thil lo soi dun to te an thra chuaka an thian te chan turin an kalti an soi chuak ve ve bok lak zalen ta chuan lotas chu malbai atuma asta chuan thian tha vek an ni a amal lo thu a hril non lotas chu tan kho tura hril non angai ve lo smoke chu nasataka virvelin asiam ngala black bull squad te chu adang ta der mai lak chuan a lightning mangin lotas chu aka risa lotas tan chevel chu noel chuan a sense mangin a omna tur om a hrevel thung chuti chuan asta an angun nam mangin bangdeng dotin asat theita ane lak chuan teamwork poimo zia a hiat chen pha le lama ve thung chuan you know an a mel mapa beinan a magicin win eagle le win blade asiama cloud chuan a thiam na chu dangdai ati hle ma se an makti na ti zual turin marks chuan olsam tak mai hian you know chu asop le ta jok dai mai sia lotas po kha a hliam na tak awangin a magic smoke car mangin tan chiat atuma black bull so chuan zuin an chei buai ve zel ma se atopa chuan a bibo theita thowa lak chuan treasure room lampana kal arota noel po in chu atirte atanga until tumber ani thu alo soi ve laka hriat na magic chuan an omna bul hnai vela magic chakle ro pui tak nei an om ve ti a hriatir lotas tan chata khan an mission chu marks zo fel turin a ngat ta topa a hlen chua thei ngei po a reng a chan chu marksi diamond kingdom secret weapon ani wangani cloud chuan an ma ni le marks in kara level sang a mu awang chuan a hlau thong man le a big taka indo tura siam ani ti a hrechiang tangal you know chu atum angin a hlotling lo chun zom zel win magic manga abe na hian marks laka ngong anei meu lo ani ber marks chuan klom to mai turin atiloma maro chu you know ngai tu na a hetiang thila hian asta chu atom ngai don lo ti lo omen ani po in top lova be chun zom zel atuma abe boka you know sa dar vek tumin marks chuan a magicin crystal ngun nam lian zet akhai kanga asat ta chor mai you know chu thimak tura ngai ania ma se ahunte a ra thin asta chuan marks crystal magic chu lo sa te sumin you know chu a chan let vele ta asta chuan run luin you know chu a fiam ve saka marks lam chu hoi le in atum pui pa tur chu a ma chon zui ngal klausan makti takin marks lim tha ama lo be tu chu a en to pa golden dawn squad tena ti ngai na shelo leka an be ve top lai chuan lak le noel te po an ma ni pui turin an lo thleng ve hlola marksian ama ang chia crystal magic mangin asiam trewa ma se magic pa nga ero an mang ve theilo thung chung froster howina an lo be na chu asta an lo be let ve zelin asa choma marks be nan a mang pa a klausan athil mu chu a oi theilo
ma se Noelin lo hril fi in Asta Grimmer chuan magic dan le theina anei thu asoya chu tiang magic Asta ina adong big chu malsom na sati a Klaus chuan angai theilo van nei ati hle Noel chuan thu hle a Asta chevel chu en top mai turin thu arona asoi angchi chuan a en tatopa Mars giant crystallina alo vai perlop na a ban bor sek tak lo lang phei chuan Klaus makti na chu apun tir taloi mai eng tianga na sa nge chu tiang din hun thleng tura alo beyang ti thlengin angai tuana a alo langa tham lo zet hian Marksan Asta chu a siper anglek ani thu a hila ngoi mai ngai lo Asta po in a chang let vele a siper mei pui chua tu ang mai ama tike som tu tur ani thu a hil vele ngal rang taka zuang kang chun zom halin Marks le Jayan chu asat ke som tereng boka ti chuan ne tu ani ti an hriat nan angun nam chu chunglama a khai kang ta Marks chu Klausan a steel magic mangin aveta a Grimmer chu a chu sakngal an buaina ber an chinfel nuwa po Klaus le Asta te in hnial abang theilo an la in hnial le ri ta thowa ti chuan Asta an treasure kongka magica an ven na chu asat cheta a